ole keti zon thlir tu te chunga hasan lom thu kanan soi le a spuile awang hun rei tak a interview te e kan han nei thei lo vania amar su sarkar la min tha dun te a anti danglam hreta te chuanin hei voin ni a hianin hun thatak mai a hreleng kara kan han nei thei dona a life te tan pe chuanin a thil theng zen lo a ania a mizoram pum huwa pa zirna lam HSSLC Mizoram Board of School Education na rezalati chuata ka Mizoram pumpuya a stream b ka palina a Retheihna en komna hun toy kan nei thedona a hun chep takara ya a kan komna te kan ti hona te khirtu te uluk taka men thir sakturin anan somin kan hangin masa chu ani amasain azami in kan kong mayanga kan soitong khanin a ne trong hen introduction te kan ngai thapat anga anu le pa ning te le a ne test ting chuanin komna kan nei chodo ani amasain zami yati von ning che be kan buk che ya che chuan amasain introduction la kha min an nei sakla halom le ya o kaming hil thanzami ani a Mualbu L pianga seilian kani a kan khwa hi Lawngtlai District khothlang lampanga ani a kholiana ni lem lawa in somsari borvel kan ne ami cheng te po kan har satlanga lo kan neya ti hian kan lawa thlai te sang kan ching ve chung te chu chongte bazara kan zuara ti han he kan ei zonna kan khutlang ei zonna ni meya ke mani chung ko bi khi chung ko member pali kan ne unaw pahni kan ne kanu le ka pa hian min la dam puya ka pa ming hi biak ne ma ania chuan kanu hilal thang moi chuan ka u cha hi vanal chungi lom hele kan han shriam Mualbu L a ku chua kan ne to na ko Mualbu L an ko sa kha ania ti chuanin a kan in kom na tu taka kan mai poimo ti la zirlai te poina tangkai tu ram chile kan han soi chodo na ti chuan school kal na an ti la he ta ke zuan kan ti don nge elementary tanga po som patni ezir chona thlenga school a hun sang te poni local theya hang taka a soi kha a har sa loi hiat vek thei chuan khala kha elementary tanga class 12 visit to na thleng school a kamian thile ta che o kan khwa hi kholian hi lem la awang hian I Nazari ti angvel te hi kan nei lawa kumruk kan ni hian pol khat kha kan zir tlang de upa pa chuan class 1 to 4 hi Mualbu L primary school a kakala chuan in class 5 atanga class 7 hi Mualbu L middle school a kakal lea chuan in class 8 hi electric veng Lawngtlai government school a hian kakala chuan in class 9 le 10 hi downtown English school Lawngtlai a hian kakal lea chuan in class 11 le class 12 hi St. Thomas Higher Secondary School chaltlang li livenga ka zauve ni alo umhere kan han ria school sang ata po alo kala tu chuanin kan soibel ram du chu English medium lungota lekha hi aniama changa sang thanga zira hi poimo ber ani lova so yon chuanin sarkar school chatak tak te po anaya sektir tu chatak tak mithiam te anaya chung zinga chun he kan voinia kan kommek zami po local to a tin chuanin he voinia chuan mizoram pum huwa pa class 12 kan ti HSSLC a stream b ka palina din mun hian ho pha kha ania chuanin kan tu te kan fa te English medium ka tir ngora mani shom nu tu le har sa tu ka kan in siam po khanu le pa te pi le pu te khan a shaber lova sarkar school te po hi ani na ta ka chuanin kal na tla ania zirlai te na zir thiam na tur ta na sarkar adin ni na ani na take zir te tu thatak tak noya zirna thiam na tak kha an nei the ni ti te po kha kan bel bel ram du ani te chuanin kan in kom na kan lu chun som le ha langa class 12 izira kha chuan an soi chun som thonga ina pan lai chung ile khazir dan big intingel chu tiang huna chung kazira chu mi da ka ra chuan tiang chi kha intinge na pan lai chung le khai zir choda po som khen khaneta se nelavin HSSLC khen khaneta se khala ile khazir chin da na khamin an chin masalela khalaya o class 1 to 4 hi chuan a champagne bi thlia nein kan zir lem lawa thingtlang kan nia zir tir tu kan nga lawa achang pathum pali te kan nei deuh tlang pe chuwang chuan subject panga pariat ang hi kan nei ta chuwang chuan zirtir tu khan pahni ten lo la ka ngai ta chuwang chuanin thingtlang lo ni bok nen kan thiam na te lo sang lawa kan zir tam thei lawa chuwang chuan homework te min han pe a khatiang homework te kan thiama ti tura assignment min pek te kan thiam ni chuan kan munghal meya dar kar bi thlia ang khan kan zir lem lawa dar saria kan thiam ani chuanin ti han kan mu meya chuan class
5 changa class 8 hi zutle min mai khana lo taf vele dewa atlang pui thuin dar kwale dar som hi kan meng de utlang puya achang chuan exam lai chuan som pahni thenchang kha kanaya chuanin zing lama hi chuan thingtlang kan nia tui choi te lo nga ya chuwang chuan zing lama hi chuan dar kar khatle chan ve bak hi ka zir man meu lawa erong bol te lo nga ya chung te lo na thokan lo ni ve boka wangin chuan class 9 le class 10 kha heta puse na tina ka oma afel ema ka chung zong khan lekha zirna lama te har satna nei lawin ti khan thadin kan zir thaya chuan tikhan class 10 na khan claim kan lo har sateu wa khan downtown na khan hostel a khan kan theilawa chu kan zir tir tu te le kan principal te khan an lo share min lo khongai ve ema chuanin kum chan ve hnulama khan tikhan hosela min laluta athonin min lo enkawl veka an chunga polong thu kan soi ngal ni se chuan downtown na kan zir dan tlang pui hi zan lama hian daruka kan chana chuanin zandar som thleng kan zir thina ke mani zir lai kha chuan amai ro chu kan sei beka som pakhat le chan ve ka hi kan thleng deuh tlang puya som pani hi thlenan phal em lawa chan chu zing lama dar thuma kan tho thina wang hian chu isoi lo lan zing lam dar thum tho te kha exam in phachon lai nge exam mai en dar thumai thu thim ti lai exam mai in kan thau chan dei to January December vela chang khan kan thau chan in ka sia dar thuma khan chuan in rin ni Sunday ti ve po hi off kan nei ngai lo shima chhuna thian kan zir mop mopa dar thuma kan bang ta chuanin tikhan daruka khan kan chan le ngal ta tikhan zing lama hian dar kwale minute som panga anga hian kan chana chuanin tikhan dilengin kan zir le maya kha class 10 kan zir dan chuni se chuan class 11 le class 12 bi ka hi chuan school thar kan nia kum hi kan kum hi result nei na chawnia sain thoni si zirtir tu te an chang mema principal te po ni che kan zana hian daruka lekha kan zir chana chuan dar som le achan ve a hian kan bang deuh tlang pera kan keimani hour pa ngai hi ni ta chuan keima bi ka chuanin atira khan online class kha kan han kal no a amai ro chu phone kan nei lo wang khan online class ka join theilawa chuan kapu dam lo kan sir pui ngai lo ni bok nen chuwang chuan aizola ka chawa ka pui sir chawa October school chan ti po han ka chan lok theilawa chuan anu khan ka chana chuwang chuanin keima bi ka chuan chan na sat kha ngai ti ka she ka zir dan speed kha ka she a midang ain ka chak lo ti ka she chuwang chuan midang ai tho rim ka ngai zia ka she chianga chuwang chuanin dar som pahni te ka thlenga chuan ka thlen thui ber hi som pahni le mini som li panga ania dar khathi chu ka thleng em lawa iba amai ro chu hetia akar la ka chol ti vel hi ka nei ngai lawa khami October ka chana chang kha chang ka stay back deu chara som pahni hi ka thleng ta puya som pahni le mini som li le panga inkar vela han ka mu deu tlang puya chuan zinga hi chuan dar nga le mini som panga le kha kan zir chana chuan dar sari le mini som li a han kan banga chuanin dariat le mini som li panga kan chan le a chuan tikhan tlai dar nga le chan ve thleng kan zir le a chuanin dar nga le chan ve nuwa khan school hour pa ngai kha chu top to ta amai ro chu zirti tu te chhanem nge ina in hour pa ngai top to nuwa khanin tikhan test seminary puya chuna kan zir sa khat laya kan test le nga ze na tikhan zirti tu te tho rim na wang chang hedin muni ka thleng thei ni ti ha ka soi du bokani ole kha kan han ngai thak tak ang khane zami na eta elementary kan ti pol khat atanga eta class 12 azir dana le kha azir chona changa en bo sei dan te kan han ngai thla ti chuna soina yanga chang kan han le zok class 10 bi ka khanin kan ria tangin downtown english school Lawngtlai ya akala ni a te chuanin asoyang khan chung kor satna wangin hostel at pokum tir chan theilova chung kum chan ve nulama changin school nei tu te lezer tir tu te du sakna changa hostel at khan han lu ta te chuan asoyang khanin azle khazir dan class 10 exam do en bo sei dan te ti chon hostel an le khazir dan te kan han ngai thla ani a ti chung class 10 a khanin han kir le ta lokela eng division a ngai pass ti kha khoimin han sil le lok thei chuanin tlem kan soi thui de sei the hey government school atanga chhuak kani awangin English a har san ka tok na sa a note von chung changa te shet thiam laute yang English writing chung changa te po
อีเตียงค่ะให้สัตว์นักตกนักเอ็มมาดาวน์กันกันละอังกฤษมีเดียมแล้วนี่ตัวตาที่จริงแต่ชูกันเชียดเทียมแล้วเราว่าฟังมิเซาจนนั้นเป็นอามาเอโรจูกันโน้ตวนส่งเต็มมิเซาเทียมแล้วจนอังกฤษฟิกแล้วนี่ตาให้สัตว์นักตกนักสเวเอ็มมาจูฟังจนดาวน์นะคันจุดเตียงอะไรขัดเทียมเทกันนี่แล้วบุกเน้นอีเงี้ยเด็กเตียงก็ติดชาวกแล้วว่าอีอังกฤษที่ฮันกาแฟนะสัชชีนั่นนี่จูclass 9 kan ipo khan kum to pa khan scan division ka pass ve cho ka so in class 10 na khanin ti khan mi ina chang kan kalta I principal te du sak na changin ti khan hostela kan luta hostela kan oma ti khan ama iro chu kan zir dan speed te chu alo danglam chuang lawa ama iro chu kan zir te kha chu alo tam ve dewa chan scan division na class 10 kha ka zau ve ani chuni soi na enga changin le ka thiam thei tak rilu chak tak in lo ti kha in soi do ta ani chung khala kha ne mizo medium kan ti government school of English medium e han lu ta in thian le kha zir pui them khata chu English lo thiam na deu to te le zir dan kal phung ngai lo nei to sa ta khan oma chu ta chuan anu fual po lai om lai khanin thian te midang an lo ti try man lo thiam thei deu se ya chu lai chuan han nu fual ma ni ya han lung ngai deuh chang emo midang te an thiam thei se ki ka thiam thei si lo tia khai ru ru han down deuh han fual deuh chang ta kai ru ru om ve thi nem ti lai khamin an thil le lok ta che o I ke mani hi chon in hu sit na om lo thei lawa I ke mani ai sang jok te chu kan lo en sang lo thei lawa chu wang chan I ke ma pom hu sit ke ma le ke ma in hu sit na kha ana sa ve em chena I ma se I khatiang te kha ke mani in hu sit na mang mai la kan ke mani in hu sit na ve khi ke mani in din thar le na man chi jok hi lo nia English a khan har san na ka tok na sa em ama ero chu ka thian nu hi English la ma hi chon a bright ve chu wang chan zir ti tu chen teaching English a an pek deuh chang po hian ka thian nu min explain saka ti khan ka thian nu za ra ti khan mizo chung khan ka lo sha thiam ve chu wang chan midang ai nu fual ma ela I ka zir dan te kha chu ka thak chuang lawa angai ang khan ka zir thawa I ke ma in hu sit na hi chu a om lo thei lo ka tiเนี่ยครับปอยหมอครบไหมขลายอาคารเชียนแต่ถูกเราเดือดสร้างไงหมอเราในชวนมาเนี่ยกิลตัวนี้แต่เราออกมาแต่ช่วงกันรู้แต่พอเราหัวเชียนเนี่ยอามาจูวันนี้ซิร์เมกแต่ละซิร์ตัวแต่นั้นเราปังโซกแต่น่ะยามีขลายกันตีน่าจังขันสวยเบลฟรามดูว่าจูมีแต่ถูกเรากันเราในเราเท่เราว่ามีสิ่งกันเนี่ยมาเนี่ยไอ้สร้างอันเราอมจ้างออกมาเตียงชวนมีแต่ไอ้สร้างกันเนี่ยจ้างแต่พออมเวทเชนเนี่ยช่วงหัวหน้าชวนมีแต่ไอ้เนี่ยมากันออกมาเนี่ยปอยมานี่อิงกิลตัวนานเจ้าว่ามังละว่านุ่งลำปันละว่ามาลำปันนานมินนอร์กัลตูนี่เสติข้ากันเบลฟรามดูว่าจุดวันนี้กันมีก็เมกซามีน่าดูตนตัวจังอ่ะเซลไลวันนี้ละเซลเมกเตเลละเซลเซลตัวที่ปอยน่ะเรื่องรัวกันในข้าอัชลัยกันเสียที่ชวนเขาสักนัดเตะเรทัยนังจีเตเลเซลไลยันเทียมเทลดึกบิ๊กในมอมีเตนฟัวเดอมเตปโอข้ามานี่นอร์กัลตัวมานี่ฟุยตัวมังเทละชัลัยกันเสียคล้ายกันสวยเบลเบลฟรามดูเนี่ยที่ช่วงคลาส12กันรู้ตั้งHSSLC ข้าเนี่ยมิโซรัมปุ่มปุยปลีนะเดินมันนี่เราเขาตาจุดมีเข่งตัวชวนนี่ตบเต้นหลังตัวเที่ยงคลาส12 exam คลาส12อีกไล่ตรงเงินเลย exam เข่งเงินอีริลรัวตบเต้นหลังใครตุ้มสายเอ็มโอตบเต้นหลังตัวใครอินบัวเสียชุมชิมเงี้ยคลาส12ฟิกป้าสุนัตกไม่เตียงเงิน exam ไล่ขันอินบัวเสียที่ไล่เวลาข้าไม่นั่นเฉลี่ยใช่คลาส12 result กันอัศวะที่พวกยังกันอินเบสเลยว่าอีกอัติระจังกับzirnaน่าจังคันคลาส12ตบเตนัลันที่กระตุ้มไม้เราอีกระตุ้มเราชิมอามาเอวจูอีเกมาzirnaบีกัดจวนินกันฮาร์ซาอาจูวังจวนินกุมขัดชัวเงี้ยฮีกระตุ้มมาอีเฟลฮีจวนเฟลกวนแต่ฮีอะไรโอละจูวังจวนเกย์มาอาทิตย์ตุบขัดชัวเวียจูวังจวนที่คันขัดยังดินหุ่นกันเราทิ้งเทียเกย์มาจวนอีขัดยังนี่ตุ้มนะคะกันในเลี้ยงเราอามาเอวจูเกย์มาทิตย์ตุบขัดจูก็ชัวเวียอีปัทยานมาลส่งนาราเตปอนี่กันติดเทียงจริงอารมณ์ได้ไหมเนี่ยค่ะทางเชียคลาส12ข้าเนี่ยมิสุรมาลันนะข้าตุ่มเบลชูนี่เราอามาโรจูzirnaนะราชาชวนนะจาระตุนดินมันเนี่ยเข่งอันนี้กันติเราเที่ยววันนี้ส่วนมันส่วนเอ็นต้นตัวขลายพวกคนอมินกัสเซียกันสวยเป็นเลรามดูจูกันนินกลมนะไก่หน่อยอันนี้รัวเล่นไก่หน่อยเราแต่พอฉันส่วนอินเตอร์ไม่เทียพูดแต่เสียนจงจ้างที่กันสวยไก่ดูว่าฉันก็ชวนเนี่ยกันเปลี่ยนเติมมาเลยค่ะกันเสร็จแล้วจังเงิน EM กันอย่าง MDC กันอย่าง MLA MP กันอย่างติดแต่พวกค่ะกันอมซาเราไม่เทียนี่อามาเอโรจู
so yang chuan lekha kan zira kan tum lo ni mi lo po kha an huna chu chuan tiang kha ni kan in bo seina atangin chu tiang din chu kan thleng mai thia ni chu tiang de chu chon zami point top 10 a lang tur khan lekha zir lawa azir lai thiama ti chuan class 12 kha azir kuma chuange kha tuma chumi tur chuan en bo seya amar chu ain zirna in bo seina te pathin in mala som kan tianga ti chuan mizoram puma MBSC na result ti chuata ka chuan palina din mun alo ho ani ti lai kha kan soi bel bel ram du ani azir lai te na en ton tur tam tak kan nei te zinga mi ania kan tu ni le ram du ani ti chuan in ale khazir dan chung chang te he ta po niam zo ka chang class 12 azir dan chung chang te kan han ngai tha ti chung kan zo bel le ram du chu Saint Anthony Higher Secondary School chaltlang atang class 12 ka mizoram puma palina ania ti chuan in Saint Anthony Higher Secondary School hi kum sang ni le som pakwa din ani kum ni chung kum ni na result an din ter chang kum ni na result tiang he mizoram puma lang thei tur khopin zirla an cher chuak theya lai Saint Anthony Higher Secondary School in enkawl dan bia ka thia da chak om lein ka hria achan chu school tam tak kum tam tak lo ding to zirlai top 10 a la nei mi alo la lang mi alo chu tiang la cher chuak lo school tam takin om ve ni chulai chon Saint Anthony Higher Secondary School kha school thabik te tur chon school no pang te la nia chulai chon in enkawl dan chung chang ate tin in le khazir dang kal phunga kha thlir tu te hria ta mi an ril zaw le de ta che i school cha tia soi tur ani lem lawa amai ho su zirtir tu te tho ho na acha ema principal te zirtir tu te school thavani awang shim poi an chang ema chuan school dang ti ngai lem lo kan school a hianin I speaker ang chi hi kan neya tihan lekha zir mai ba ka hianin devotion te Pathian thushil in zirtir na hun te hi kan nei chena I sai jim sa hian min ompuya chuanin I warden hi pali kan neya boys warden pahni le girls warden pahni kan neya chung hote po chu an tho ho na acha ema I an mani wang chawa hi tiang din mun hi kan school in athling thei ania I an tho ho na engte kan tiang school danga te chuan zirtir tu te po in ngei lo ten om thinta an ni chu an thok rim lut tu kan ni chu I kan zirtir tu te dayami te po ni se zana khan min lo kal chila thiam lo kan nei an hlau ema chu wang chuan zana min lo kal pe thian study hour pa ngai chung khamin ron om pui top zela khan tlai lama po ni se school hour ba ka khanin an ma ni chhuanawm ngei na zara khan ti khan I test min nei pui lia chuna kan zir sa zana kan lo zir to te ti khan laya test min nei pui zen ta khatiang tan kha chuan I tlema lo nu fual deu te kan om alo ni po in I mani kan improve lo thei lawa I kan principal po ni se achang ema zana te kan stay back ta achang chuan I som pahni le min som ni panga thlen chang te kan neya amai ro chu ti khan zirtir tu ten min wap mai ba ka principal hian office achang hian min lo venga ti khan I aron min ron check china ti khan principal po hi athok rim ema I principal mai te ba ka I teaching staff zong te le I zirlai te tho rim bra te po kan ti thayang chu I zir hun te lo tam lawa I kan zir chuna khanin zir tamangai ti kan she a chu wang chanin zir tir tu te wap lung na mai ba ka han ti khan I kan chang hawa school ti ming changai tur khan kan be ve a abaka principal hi zirlai nau pangte in elna a umlawang ti hlau ema zirlai ti tha te tan lom man te siam saka he hian keima ani thin lunga po ke ma har sa deu kan ni phei chon in elna ngi lom man lo om hi chon kan ril wa lo om lo theilawa keima ania challenge min siam tu ania principal thorim bra te po kan ti thayang chu alo hle mai zirtir tu te tho ho na zara tin school nei tu principal impact na zara te zirlai na pang ta ma kho ngai thane ngai zirtira ti chona tol mai soi kha kan zo bel ram du chu school nei tu principal ina in ilna thiang lim te la zirlai te challenge siam tu zong ti te kha ka han ria ten chon eng ting zong in nge lom man han te mai la zirlai te challenge siam da na kha minan sil zaw le ta la chan chu kan ti bel ram du chu heng zirlai school na pang tak kum ni result nei chawena mizoram pung muwa pa top 10 lang thei zirlai an cher chuak theya eng tiang nge na pangte thazong an enkawl dan ti le chu tiang in elna thiang lim siam tur chu eng tin nge kalpui ti lai kha school dang te poina en ton tan thir thaning ka hria khalai ka men thil zaw le ta che principal hi athok rim ema I school
nau pangte in ilna lawang ti hlau ema chuanin I school din tir atang khanin in ilna hi lo siam dei towa I top 10 arsetan hianin I mi pakhatan cheng noi khat theu asemma chuanin subject to par kan lo omani chon subject to par hian cheng sing thum andonga chuanin citation andong halwek boka chuanin subject zung a letter mark mo hian sanga andong thei boka tikhan lo man chi sang kha keima ni phu tok ang sel khan min siam saka chu mai baka zirlai te baka zirti tu te an lo in elvele theinan zirti tu te a asiam vele a tikhan I naupang in letter mark kan mo hianin I zirti tu te a hian lo man tikhan asiam sak ve zela letter mark mu an subject ka letter mark mu an lo tam chuanin tikhan an I bonus kha a vele zela ni chu subject to parten lo phei chuanin I ai na sa khan bonus kha vele ani chu chhle kan ti don nge school nei tu te tan chuanin khatiang zong han ti te po kha school tam tak chuan lo ti to thaya ala ti lem lo school te po khan theya higher secondary school a chau ne lovim high school level thleng te poin tuna kan han ngai thak ang chin el na thiang hlima kha zirlai te zinga te zirtir tu te zinga te han buat sai han siam kha tangkai don rewing ka hria ti chuan challenge sa zirtir tu te la zirlai te asiam do na in na thiang hlim ta kha school tangin result ang zong in siam ning ka hria a thalein ka hria St. Anthony's Higher Secondary School principal le zirtir tu te zirlai te an to ho na tha ti te kan ngai thla I lom thu mi mal ten kan soi vele ram duwa kan district chunga changa heti anga top 10 lang thei minan cher chua sakrim shima po hi St. Anthony's Higher Secondary School principal te le zirtir tu te chunga lom thu kha ke division I wing kan soi vele ram duwa ni ti chuanin kan in kom na kan nut le anga zirlai ten engtiang inga le kha hi engtiang hunin nge zir seti kha du dai nei ka ringa nangma chanchin soina tang chuanin zirna wangi mun sang rom te lo nga ya chu tiang chun idu hunang chi emo I be se huna le kha te po kha izir thei lo ti te kan han ngai thla ama ro chu nangma tongin zirlai kan ni chun tiang huna chuanin le kha zirela rilru te po chak deng ti lai te po kha in nei ka ring experience to tangin kala kan le kha zir hun tur zirlai ta na inang ma tanga thai ti hun te po kha min ka ringa chu lai chu in nei ni chu menan soi sak le thei ta la hei mitam tak chuan zinga kan zir hianin rilvu te lo thovenga rilvu chakan an ti tlang puita ama evo chu keima be ka chuan rilvu le ti tak zeta thiam tuma kan zir chuan zan emo I tlai emo zing po hi adang lam lo zinga kan zir kan rilvu chak pa ngai ang khan kan zir thei I mani lekha kan zira hlo thlin kan tum don chuan keima ni kan speed hi kan in shat chian masak angai ema I kan lo chak lo deu ni chuan mi te ai kan zir rei deu te lo nga ya mi te ai rilvu pek deu te lo nga ya mi te an lo chong lai ke ni kan lo chong ve thei lawa keima ni ma sai be ra chuan hlo thlin tu chuan keima ni kan in control phot angai keima ni kan in ne angai ya I mi te an lo chong ta thian chong ve te chu achak omani chu ama ero chu keima ni I kan zirna ko nga te kan lo niam ve deu ni chuan khatianga ha keima ni lo in adjust ma ni lo in thununa tikhan chadewa rilvu pe dewa thiam tum dewa kan zir kha chuan zing zan chhun ega aing pu kha adang lam chuang lo ti kha ka soi do na poi mo le mai a chang ka te chuan rel lu hun lai dik ti te le ka zir nom hun lai ti te kan an te thiana ma chu zamina soina enga chang khang angai da ne ya kha zom tu ani na kan ti lawa ama ro chu experience to chang eng huna po kha rel ru le ti tak zeta kan zira ni chuan em thiam na vek kha ni ti kha kan an ngai kha ti chuan en khala kan zo bel na kan siam le ram du chu lekha I han zira suyong chuan chaklo chang lo nei thina khang I lekha zir lai bi ka chaklo chang te in nei kha ning tinge nang ma le nang ma khin ne thin dan ti lai kha hriata cha complain ka hria an chu zir lai kan ni emo na thok kan ni poin kan zir na te kan na thona da chaklo chang te han ku chiat du chang po kan lo nei thien ni khala khan han chu chuak le han tho chuak le tur kha nen engemo kan ti kha ngai thina ni chuta chuanin engin nge khala kha nen I lo om chin chak lo chang nei lai ten in tinge hunik man chin dan ti kha minan hril le theila lom le I lekha kan zir chuanin tle ma rilvu pek thei lo chan te kan rilvu te lo ha thil dang ngei to om phei hi chuanin tle min kan rilvu alo la peng dewa chu wang chuanin kan rilvu lekha zirna ha kan du angin kan petok thei thin lo chu wang chuanin
hei rilvu mundanga pek lu tuk te hi chalawa chuwang chon mani ke mani rilvu te kan inti thiang hlim masak kha kan ti phrase ve kha angai phasa a chuan chu mai ba ka I lekha zir don na tongtai le bible chia hi a tha em ba ke man ka experience to a I bible chang bung khat emo chang khat emo po chia vela I han tongtai na nen nei tai la I pathian chuan ti theilo anei lawa kan rilvu a chak lo ani po in zir chang chang ila I thiam lawa kan in shia te hi internan I cái mà experience trang cần sấy lúc mà geography cần exam don khanin cần zirti tu tên là nốt mình pek sa ang kha chu kan chia chuak vek to ma ero chu khatyanga kan han in exam don zana ka en nun le kha shiat mu mal kha ka chanel no la ma ero chu chiang fek fok khan ka lo sha to lawa I ka rilvo ha lu tu ka chong cha ya chan zana ka mut na khan ka chapani chu ama ero chu ti khan ka zir char chak thawa ka zir dan pa ngai ang khan rilvo ha mai la I ka thiam lo po le zir na sat kha angai tinga chuwang chon thian kan zir chara chara I ka thiam lo exam don ka lu exam hall ka lu te po khan ka mi ta sen ve ka ama ero chu pathian thil ti theina alo langa I thiam lawa ka in shiat exam dona ka shiat chwa theilo kha exam question ron kalta chan theilo kha ka nei lem lo I game kan zir lai thiam lo kan in ti po hian that wa te ma dewa kan zir hi chuanin pathian hian a hun te a hian mal so na min lo pe thina chuwang chon thei tu pa I kan ril vu chak lo chang point kan ril vu chak la ya kan zir dan speed pa ngai renga I kan kal kha apui mo nè alo nè mai ani chung khai kang zo bel le du chu I trong trai ta mem bible chang se thier ta mem class 12 ani emo heta po nim do chang le kha I lo zir chona changin le class 10 te class 12 te both exam ma chon dong khan I trong trai ta mem bible chang te thier ta mem ti lai khamin an shil le ta la o zing chuan class kan kala chuanin kan banga tenga hian ka trong trai ve si a lekha kan zir dona piang hian bible chang khat ni loin bung khat ang he ka chiara chuanin trong trai na ka nei si a I asan pain trong trai hi rei angai lem lawa cham tu hi lo ngai lawa keima ni mamu tok zen hian pathian hne na hian di ni la pathian in kan mamu chu lo she me ma thian mal min lo som mai a tikhan chuna te po I hei asan pa a I kuna trong trai lem loin he tenga biak chang te chu kan ne ma se trong trai pa ngai ang tak chon lekha zir do na te mut do na te han kan ka ti ve si a bible chang chiar le I nge trong trai hi ka te lai chang bible chang I bible shim chiar chua hi ka tum ve chuwang chanin I ti khan chang kha te ni tin khan ka chiar ve a I keima bithlia chin ka neya voina chu tiang kha tiang chin chu ka chiarang ka te han ka chiara chan tun kum khan ka chiar chuak ve chi a bible hi I chu mi ra te po su niang tiang din te kan thlenga kha kan han ngai tha zamina soina changin thilom takani zir lai ni chungin la no pang takani ya po som pang he pa chuak lim che ni ti chung chuan lekha zir lai tha chung lovin amai na lo tum tongin bible te po cher chuak ani tiang hi zir lai te zinga lekha zir chungin an tam lo viawang ti kha I kan ren ta na ni ya chula chun en ton tur tam tak te po ka aw min ka ria chun trong trai chung chang te po kan han ngai tha tiang kha nen la zir mek te tan po en ton tur tam tak kha tun kan ti na wa hen om chawani ti kha kan bel vele ram duani ti chuanin kan han ngai thlata I soina sang chang kha nen zir lai te hne na tuna la zir mek te le la na pangzo po som pani la zir phalo te class 10 la zir phalo de tan la zir mek te tan thu cha du emo zir na chung cha nga khan I nei ka ringa emo I thiam dan dan ni ta se chula chuanin an le kha zir na chung cha nga te ti chuanin I an le kha zir la an nun man dan chung cha nga te po aniang hei tun lai social media kan khoi na sa Instagram te kan tia Facebook WhatsApp te kan khoi na sa heng te hi I khoi ve thoin ka ringa chung an khoi chung cha nga te po chuanin ing tiang in nge le kha la zir mek te ta na advice te po kan tiang sa son te po ya I cha du I nei ka ringa chula chuanin I thiamang dan thiam dan ang in ti te yang kala khan yan sai sak le ta che au hei I thiam na
duin skula kan hanluta I class 12 chuan subject panga kan nei ta a I high school noilam panga hei chuan subject pasari te school a zirin subject pariat te kan nei ta ama evo chu hei social media te avon lar ta I class 12 ka zir ma kha chuan ka nei lo ka khoi ngai lo kan chungkwa smartphone nei kan om lo shim shima chuwang chuan khamia chuan soitu kala nei lutuk lawa ama evo chu bialpa te po lo ni ta angsela I sub bialpa emo social media po ni se subject pariat kan nei to pa ka khanin I kan nuna alo lu to hi chuanin subject pakhat hi atlinga skula kan luta subject kan nei ang kan zir ang che han I khovela kan om chung hian kan nuna thil lo lu to a om ani chuanin kan zira lo ngai thina chuwang chuanin I hetianga in tal o lo hi a tha a I ama evo chu I keima ni kan in adjust thiama keima nin man tangkai dan kan thiama ni chuan social media te bial panei te po a thalutu kan mamo na zona min pui the ama evo chu keima ni kan chiat pui don ne kan chiat chuanin I a chu lo class 12 nei ma class 12 pass ma hian phone nei lo hian a om thei lutuk I nei po ni la man dan thiam thungila I subject pakhat ani to shim shima kan zirna ba ka kan va zir le ani chuanin kan hun te lo hek lo theilawa kan zirna a po khanin effect nei lo theilawa effect nei lo po ti la tlim hi chuan alo nei thina chuwang chuan hetiang lekha class 12 zir ma I pass ma hi chuanin a thei chuan I bial panei ti velte a khat to ka hetia lo ti ve hi chu I rual pol nan po a tha e ama e ro chu kan hun pum games te a chil lu tu ka khatenga manatan chuan a thalo keima ni min ti che tu mai ni poi mo hlain ka hria ka soine la social media man te nia kala kan soi bela ram tur kan du chu lana pangjok zir lai ta na an le kha zir dan tu ilo ton to changa experience changa thu cha du in kha ka renga message sang chega kala kan nan soi bel sak le ta che ama sabira chuanin keima ni kanin hriat chian masak phothi angaya I athen chu pian tira changal le khathiam em kan nita a mishing kanin anglawa tle ma wal pol deute niam deute kan om lo theilo chuwang chon keima ni kanin hriat chian masak photangaya keima ni zir dance speed te kan hriat chian chuanin I keima ni lekha kan zir ngei angai hun tur ang hi chu I kan chut thiam to anga lekha kan zira I pol kwa angte kan lo middle kan lo rap to ni chuan ma ni I chhuanawm ngai a hun to a chuwang chuan masabira chuan ma ni in she chiang ila ma ni kan in she chian ba ka hianin I Pathian chi ila I Bible chiar le chongcha hi I titam bokila lekha kan zir ton te chuan vil vu chak lo tam phei chuanin I kan zir ma hian vil vu chak na te di lila asan pa cham tu angai lawa I kan mamo ang hun zir a hian Pathian hi lo che china chuwang chuan ati va thiam lo anga kan in ngei te po hi ma kan lo son ve zil thea kan zir tama I keima ni kan thua ka alo khol tam chuanin kan tikhan alo in khol tam tial te la tikhan vilvu te chu alo chak ve thea vilvu te chu in thak dang lam thea keima nin vilvu thak dang lama vilvu chak kan du ani chuan keima ni a bul kan chan ma sak phot kha nga ya chuwang chuanin I lekha kan zirna konga te ma ni in she chiangila ma ni kan in she chia mei ba ka hianin I Bible chia le chongcha hi thla lo bokila e chuan hlotlin na I mi te angin hlotlin na chang lo mai la kan phu tok ang hi chu hlotlin na hi ang mani dik khop mai ang thora le kan thochin ang zel kan Pathian nen tran mal som na te po hi kan dong ani ti kha a hria ta chon du am khom the ni kan no zir ha deu bik awangem khi ta a thaber te zinga vom te po kan lo be se theya amaro chu zamina soina enga tang khan kan an soi bel le du chu kan thochin kan thorang zel kan Pathian nen mal min soma I khalai khanin lom dan te po kan thiam anga ya ni ti kha kan bel vele ram duwa ti chuanin veni kan in kom chana kan be se ber kha HSSLC top 4 Mizoram palina ni na khania chola chung class 12 result chuata imak modana kha khoi nan thil masatala sab political science a hian ka musang bera 96 ka muwa chuanin adot tu hi education ania education a hian 93 ka muwa chuanin adot tu hi English ania I English a hian 89 ka muwa chuan adot le chia hi I
geography ania geography a hianin I 88 ka hmuwa chuanin mi lo kha ka soisa lakin I mizo zo ka khan 88 ka hmuwa chuan geography a khan 86 ka hmu subject nga ania letter kha mukim vekani mark som ria ta kha letter kan ti kha ania tin hmu sa na bera kan ngai thang political science mark som ko le paru kania political science a hianin I subject topper iniem nge khalan top 10 ai lang phai min riat danin political science b ka hianin political science b ka hianin mark khatin ka phalawa I topper hian 97 a hmuwa chuan kai khan 96 ka hmuwa mark khatin ka phalo ni chu alo omhlai me kha political science subject b ka pomizoram puma pahni na nia pakhatna kan ti subject topper kha 97 huin zam hian 96 a hmu kha nia ti chun helai karel ruwa kain chana changaron lang chu english sakha ichak lo thin tu kai soya class 9 class 10 is year so velang lai Lawngtlai downtown english school ilu lai chang po ichak lo thin chung chang te hian soya hei tun chumain mark mu thatna pol lo nim dei mai mark som ret le pakwa la I hmuwa kalang kum hi thum chung khaning teng nge khala khan in is year dan big english sakha I mai son kan ti lo thei lova ya ichak lo na thin te alo nia chula ya kum ni thum chung la ken tiang zat mark som ret le pakwa mo letter mark in thei lai te kha thira cha comment ka khala ka mian soi sak lok ta che English a hian ka chaklo em a tun thleng po in I kala chaklo tlawng zela ama evo chu I mani in musit phanan ka mang lawa chan ti khan kan zir chho ve muk mopa I thiam lo I English a hian shiat thiam lo atam zok hi ka neya chanin thian ka underline a chanin dictionary a ke na thian I kazia ka chia pa hian ka en pa zeu zewa chuan ka shiat lo bak hi chu kan zirtir tu te ka zot ve meya chuanin I ama evo chu writing te kan te ma ni I ong chuaka zia tur hi chuan a harsa ni chu kan te changa English medium a kal te kan lo ni lawa chu bang chuan thiam lo ka nei ai chuanin ka bai harta ti khan ka wa shat lo ha chu ka ziak meya thei hil thut po in tlema kan lo shat ve to chuan kan bai hart na zara khanin I min lo pui lo thei lawa ti khan ka thiam lo tlema keima ka zia chua thei don lawa ka shat kha chu ti khan ka bai hart pop meya amai ro chu ti khan ka wat shat la wa thar deu te kha chu ti khan ka note down na ti khan ka underline ka ziak meya I abu chung baka I note angvel te po kan zirna save a kan mi sa chang ema keima bi ga phei ka chak lo ti a sia amin fui na sa a I test kan nei chi a test ka ti dik lo te ti han alo thaya hi lo en chale bo te I writing bi ga te khan I tun chu ma phei ka chuan english a khanin I note kan nei sa chang khan ron ka lo mang lo ni chu I keima du dan phei ka chuan ziak chuakila ka mu kemin ka mu that ve te ka venga I english ka thiam lawa keima a mizo chunga ka zia chua thei to ang chi kha ka ziak ka du angin ka ziak chuak thei lawa ka ziak kha chu adika ni ti ka sha ama e ro chu ka word meaning man te tiang kha adik lo ti ka sha chu bangsan I ma se nge keima te ma kan miste lo chan na zara te I kan thiam lo ko min bai hat tir na te bai hat na zara thian tlem kan lo she ve chu mi bel bom chuan hi tiang hi ka thing thei alom he mai te chuanin english ichak lo zia te le tu na po ila chak lo ti la be se kha nang ma chang in be se khela phalo le ti te kan ngai tha dictionary ke utam em keu tam ve khop mai chang kai link ka ria zirlai tan dictionary hi english ate hi yang lai kan pian pui chong ani lawa zir ngai tak me wani wangin dictionary min pui tu thata kan ya zirlai tan chon dictionary kan en tama kha poimo hlen ka hre khalai kan belvele ram duwa ti chuanin subject banga letter hukima ti chuanin eng subject hinge nuami ti big ti chuanin zirna sang jok izir le na tura eng subject hinge lak i tum big ti lai te po kha hre ta cha comment ka hre a khalai khamen chan sak le ta che class 11 kan zir chang hian kan zir ti tu ten fel em a zir ti tu ten lo zir he chuanin subject nuam ti lo em hi kan lo nei lawa amai ro chu keima bi ka chuanin I political science hi nuam ka tia chan edu hi nuam ka ti boka hemi te subject pan hi nuam ka tia chan inglo college sa po hian political science si core ka tuma alom lai mai ka suyan chu subject ka he ni han thiam fal deu big te mo han tui big na te po hi ya oma
chu tiang chuanin zir lai mek te poina kan zir chho zel na tura kan an zir sang zela subject tam tak lak theilo chang te lo ama ti chung course subject te po lak ngai na chang lo chho to college level atang chuanin tin master degree sang sok thing anianga chunga po chuanin kan mak mu thatna rangota nu le pa te thian te ne momin turna wanga college level subject chumi chukala don ti mani ril ru si ma se he ta nor tu wanga kan mak mu thatna subject thang ta pe kan china te chu apoi lein ka ria kan tuina tak kha la thiemel chuanin kan zirna sang le zo ka khanin min thlen pui thei donin ka ria te chu kha zamina soingani political science subject atuya te chuanin college level a polak chho atuma course subject ate polak atuma ni ti te kan ria chu tiang chuanin la zirmek te poi zirna sang zo kan bel huna kan tuina tak subject a kha keimani le keimani hi kan chiang ber ti la kha kan bel ram duwa kan tuina tak kha mani hianin thangamela ting tu chon langamela kan zirna po min pui leng ka renga chu kan belvele ram duani along hna mai te chuanin kan inkom na kharna na kan zo du chu ale khazir kan ni chuanin tum kan nei thinin ka ria zame point tu manei ka renga izir chona zel tura hian enge ni tum ti kha khoinan rile ta la tuna hi chuanin keima tumbi ka chuanin BA hi chuakela chuanin civil service lampang hi exam pe ve ila katia ashampa in achia khan tum ka nela UPSC exam thua khata ka thei chin ashampa in tum hi ka nei ngai lawa tum hi chu nei acha keima tuma chuan civil service khan ita ama evo chu keima theina keima thei to pangkhan zir to pila chuta exam ka peya ka ara chua chu a engpo ni se keima dan te po thiam angayanga changcha champagne IAS ti angkhan I tum kha ka nei lawa atira chan IAS kha ka ti dewa ama evo chu kan kal le zen tu te kan shelawa chawang chanin UPSC exam pe kha ka ta ka tinna kha ani de to me te chuan kan inkom hi kai kan atop lampang te po kan hnai don to anga zami a soi du tam tak te po anayanga yala pol niam de wachanga azir chhona class 12 azir thleng te po yen har sana tam tak apal thlang thu te kan ngai thato kutna tu ka ezong anu le pa te nia te chuanin mani in le lo atang po yen school kal theilovin mundanga te mi ina te po omnga yen chutiang chuanin alo khosa ania chola chuan amaena soinuam lo te ni ati ni lo chuanin khana zau takin hun kan honga entianan kan han bel le ram du chu zirlai ten chen ka chunuam sadeu in chung khur tang te emo hostel a te mun danga te nu le pa thazar hnuai nuam takin le khai kan zir thina mitam tak chu kan hlot thinga chen khat ero chunuam sataka zir sing kan hlo cham fo wani chola chun har sana tam tak ka ra changa exam hi tun din mun thlenga ni pe ti kan ngai thato ama soine nga chang poin khana zau takin lom thu soina te po alenga han zir tir tu chung changa te ni emo kala kan zau den takena du te po han te la lom thu soina ne pa formin soin hun han pe la change hedin hun hi mi te puina zar lawa chon ka thleng thei lawa class 1 changa class 7 ka kal chung zong kha chuan khuwa kan kala amairo chu khuwa kan kala mani in le lawa kan oma har sa chang po in mani in le lawa chuanin ke kan du angten kan lo zir theita har sa nem kha kan tok lo ta chuanin class 8 ka zir ton hian zir ti tu ten min du sak ve a chuanin ke mani kan har sa tian lo she ve buk ne chuan Lawngtlai a thlona theina min lo biak sak veka Lawngtlai electric venga hianin LWA hostel a ka oma chuan heta ka chung zong hian zirtir tu te an fel an chunga po lom thu ka soini se heta ka chung hianin nuvar te nu pa parina te Lawngtlai electric veng te hamin buai puya ka chhuwa le tiang cho chhuwa ti ang vela te thom no kamamo zong songa min buai puya an chunga po ka lom chuanin class 8 ka zawa na tur kha kan nei talo kan khuwa chan kalna to lawa chuanin khati laya LWA gal hosela kan laya kan how to pa ni thin puse na khan an ina lo ta che na tur nei lo te chuan min te min lo khonga yan ina min la luta chuan ka chung zong khan har satna ka nei lawa afel a le khabu emo engpo mamo neila abula ka thlena te khan anin ui lawin te khan ka mamo nei ang te chu min lo phushuk saka min lo ti saka veka achunga po lom thu ka soi ngal ni se chuanin principal
downtown English school principal te nu pa chunga po kalom ema I anma ni zar lawa chon hedin huni ka thleng thei lo ta class 10 kha chu pass lo class 12 ka pass on lo ti kha chiang sa a anma ni zara hetiang din hun hi ka thleng thei a hosela te phal takin I athoni min lo tira I kalom ema annu pa chunga le downtown English school kan zirti tu te zong song chunga khan lom thu ka soya chuanin class 10 ka pass khanin ka u hi class 12 pass ve chi a I chuanin kan keima ni din hun har satlai lo ni ve bok nen kanu le pa te an lo upato a chuwang chuanin kan unang hi kha chuan min enkawl zo to lawa chuwang chuanin ka u hianin I nangkalla board exam ma chhontu te ilani a chuwang chuanin I keika in hlo anga atia school class 12 pass khan avanga chuanin aizola achawa I company a te thoka dora te thoka ti khana in hlo ve no no a chuanin aizola khan min la chawa chuanin St. Therese Secondary School a han admission min ti saka I chuta po chuanin mi te free choi ang em lo kha principal ten kan din hun te sia in min lo choi tira principal te chunga le warden te le teaching staff zong zong chunga lom thu kan soi ngala I abitakin I ka u ka le khazina ka u in pek na aro pui ema I ama mi ina te chon kanila kan omila kan lakal thaya ama ero chu I kapas chat lo te ka num lo te lawin ama kha keima tan khana in beto pa I achunga po kalom ema I ama te lo hi chon hedin mun hi ka thleng thei lawa a she na zara ka in lo tlin na kha ka changa chon ka le kha zirna ko nga hian ka nu le pa te an poimo ema le kha thiaman ni lawa class 4 po an pass lawa ama ero chu kan khua ka zir chung zong khanin ka le kha zir lai hianin I dar inzat po mengila min lo pui ve a tian ka mut thil chang ten min lo kai thawa ti khan keima ka thiam lo deu te ti khan ka in zo tir no no a ti khanin I ka zir chung zong kha chuang ka nu le pa te abik takin ka nu hian min men puya ta ka mut thil chang te tiang te ma ka lo chak lo deu chang ten min buai pui deu chuta ka ren te kha thalawa I lalchin noya te khan kan zir thina ama ero chu ti khan na thok ha le ma se min pui char chak zela an ma ni wang chawa hedin mun hi thleng thei ka ne a I mi te pui na zar lawa chon hedin mun hi ka thleng thei lawa chon he tuna chon Pathian khongai na zara I hetiang din mun hi kan thleng theia I min lo chan pui tu te zong song chunga khan I soi lo te po kan nei anga I lom thu kan soi kan khotlang te I mun la le mun sang sanga I chung te chong chai na min lo sang tu te chunga po lom thu ka soi ngal along hleng ka hria nia zam po ka le zena tura du sakna kan han hlana te chuanin kha atum kan han ngei thlang khan a central service ni te khan tumania civil service exam tam ha chon turin an bo sei chozel don ania te chon tu na tanga college sa ra chen tang pe chuanin a ni tin hun mana kha chumi lam hoi chuni chho tura kan han nga ya te chon du sakna po kan han hlana ye ke television mai pial ma lai ram ni pui te hian in hei kan hriat angim tun hnai bi ka nga hian thalai te zinga te po ne se civil service kan nei to me ulavani chutiang zakara chuanin yang lai kan unaw nu kan lai nu hianin chutiang a bei se na chuti hlo tling ngei se ti kan duwa tin chon lai ram mi pui tai o te po in ani anga ke television point du sakna kan hlana a hlo tling ngei turin du sakna sang ber kan hlan ni ti kha thlir tu ten share tanin kan soi vele du ani o kamitin zong kha voinia HSSLC Mizoram puma palina Lalngtlai Mualbu L khuwa tenena kan ti ho thena le zona le chana kan nei the chuania in zawai chunga le byuk takin Lalngtlai zami chunga lom thu kan soi ani